chumi zan chuan tangze chuan Mr. Bua pintan chu tlo tuma ma se yu chana chuan lo hmuin zana rei to hi doctor tang tin alo en ringa tangze po chuan Mr. Bua na chana hian min puwa mi afatia inui nu chia hlawange tin athuruk siang chuan a han oma tangze chuan zoi deuh hian lo ni taila engi ti chuanang proof nei neami ati leta a iloni ni chuan a thatting ani mai fel fai takini ti don nia I tha chuan I kut mangin phuba kalani mai a han ti leta ka chuan tangze chuan athu sha chu makati jok he u chen he ina chang hian kala chhuati rangche ka shilo kangche yan hi hladro kanu pui hwalania ka kyang mai don bik lo tin kala han tuma yu chana po chuan buya ne chu ka mei chiani ka ban san lovang aron ti ve chuan tangse chuan aron chama I din mun he she ve deuh yan nen chuan top na hlimomin nei don lo ti I che thawanga a topa na tur chu tunge shat kha I she thiam ve ni chuan ka sanang che ati sak saka ma se yu chana chuan nang ma hi atina tu tur chui ni ti hiaem ati ve ta sal buya ne chuan anni pahni in chan tan te chu a han ngai tua tangsean Mr. Bu chu katina ta ingaya mi lo ni taila proof nai neem ati te chuan aril ru chu ti boy hlea kapanen in huat nan nei silo engber hinge tiklo ta ni tin angai tua neu ni wa chu ti lai tak chuan apalo yar khan aron bia ti chuan atu ka chuan muturin akal ta ngalani ani chuan lekha chu muin hei hi Mr. Buan atluk ma a hei wuchina hnena a share transfer na fai kha ni hi tina shila Mr. Zhao achana suyem tinge share chu athisen zompo ni mia lo chu peka du te thut tina zota Mr. Bu khan Mr. Helaka apathu chu soya atileta a adang tiala neem atile chuan neilo ma se ka kan main tangse kha aron luta Mr. Bua dam doi pe ka tum thu kha ron soya tin a shilta a buya ni ina ho chuan zianga in fiam lai te chu a en ringa tangzean apana ni te mu chuan hlau thong ta hlein avadang fata tangze ril runa chu a thin urlutuk ma se in beng dai tum takhian buyan in biang atia buyan chuan biak chu she hlein ka chaw alo ti tlata no pangsha ta sui chui du zo ka mi ati muk chuan buyan ni chuan zianga chu akal ter ta a tangze chuan dim lo tak chuan a kai hlok hloka buyan ni chuan hlau lutuk banga chuan nem betin min hlawami tinge min hlau ati khur khura hlau lo a han ti ve po chuan chu ti mo ani chuan tu nei om dan khai nge tinge tiang hian min ti tin a thin ur chu a in sum theilo in ben dai lein zianga na ka shat khan surgery ti aya damdoi dangin ka thlaka mani in phan hiamin doctor ko kangen buka itan kanu ka phatsan buka itan engkim ka tia ani so nenge ti ve atina chia bu chung kwa ti chhiani I huan ni si chuan tinge chen pui keima hi mangai tlan chok tu cha chu kanilovem ni ani nilovin ti in a in phor chuak ta veka buya ne chuan katana ti ni lo I du dana ni fang chawa ti ni min chen kha pui tia chon tu na midang laka changa min lak chani tum le ni machine ka ni hi bungro ni lovin ita ka ni heklo tin a chang ve ta shep tangse chuan bungrongin ka ngai lo che a han ti fe le chuan kapanin inrem siam nai neya ka ngai dan tur don lovin in hwal nain titlua chu chu mangai nai ti chu mi tin a vin lutuk tangse chuan ngai dam dilin yan kabula umro khungain tin alangen chewa buya ni chuan ila sha thiam la chewnge mangai na hi thil don chawani lo tin kalsana tuma ma se tangze thin ur chuan man betin I tum phut lo chuan in tin nge sha tang tin akis lui ta vaka buya ni hlau thin ur bok si chuan wine bur chu voke chhuain a chip sham lai chuan atin tarana tangse chu anafe tak set
abula huni man nu hian iswa so thle mai nge nia min lo ho chin reng jok tin azot ta sapa ka hmangai ngai lo che ni mai thei ma se ka ho lo che ati ta ka chuan chu thil siam chu a ngonga chuan a chhun lui waka inuna hian in rul lo po ni la topna hlimum chui nei chuang lawang yan alu tukte su ka kyang ai run kir le thowang tin akal kyang veta a aliam ma chuan pachatak ka nianga in ngatlak na tur nen chuan zianga tan thlingthlak na tur po ka zon hu sak bokang tin akal veta ni akal liam vela chuan yuchna chu arun kal ve a buya ni thazoi vek tumai tur chu run pom hanin buya ni wain chip shem ken na chu dim tak khenalak saka anbula sofa a chuan apom phei ta ngalani ngoi reng chuan buya ni kutpem chu damdoi hnoi saka anin biak na kha lo shavekin zianga chuan engna na nge neya athling thlak ngai ni chuan thisen ken chara ne mi tin azot veta a ma se asoi chadu lo tingi lo ngai vin ve viau I shet khera ngai lo ati hlaka adikalom ka boina turani lo ani tangje ve so le no pangte pa so ni tero zenga nen chuan anin mil thelo mi tina zota milse chu kanzon poya ngai nang lo tin tangje fa ni lo thu po chu asoi tu chuang lo fa yuchna chuan ka zon puyang che a han ti le mai chuan engtin doctor poinia mi ati le hlara zom ka nei nga lom lungai su tin a chuak ta ngalani boyani chuan shatir lovin heti chen hi ka thleng to a chazo ke ati ri ruwa aparu ma chuan han chovin heu chen hi kaloring swalem ni tina tu che mukatia ma se ati ne lawa shat na ka nei tlat chi tangse so khem ni lo har vat vat la min shil vek donia o kan chung kwale he chung ko boina te hi min shilanga ati chuan apa chuna ku chu ron cheta buya ni chu lom lutuk tangse la chuan engkim lo nga tharu fe vek si buya ni doctor ko chuan Mr. Bu har chwawat tur thu te chu asoya tangse thin chu ur lutuk ilo harani chuan yan hne na thu de ki shil vekanga inni na chula du pha nge yang chu wang chuan ingoi reng he chazo ka ni tin Mr. Bu chiu na tur chu abuat sei ta ngala current pek lu na ber chu awf ta mak bok buya ni chuan tinge current chu thim thuta tin apa chu ngai to in awmna lampang chu han pana tuma ma se yuchna chuan lo dangin ngoi tur chuan ron tia ti chuan tangse ya ngoi renga han chho chu an muta ni yuchna chuan tangsia motor lama chuna shwai pheya headphone chu pein tangsian ipa room a pakavwa tin angai thak tir ta ni tangse chuan in neina kha nangma nge in remitia mi pa chu athutia ma ading het turani nilom ni har chwamia lo tur che nia tha che ka tum lawa ma se irun har chuan thu de ki shat pha do na chu tiang chu ka thlentir thelo atia buyani chuan hei hi iman theina na I thangkam vek mo tin azot ta sap tangse chuan yan hi ka hmanga ya atelovin kom theilo kele yan in kara tla je papiang chu an thiangai ati le chuan buyani chu mangang tak khena chuak ta ngala room han thlen chuan yuchna champa khan tangse chu alo danga Mr. Bu chu alo thavek chutia manani ta ka chuan tangse chuan thu de ki sheta boka engtin nge ti don le buyan arun tia buyan ni chuan natak khian un beng thwain yuchen lova chwak ma sata che tin a chwa tira an kalyam hnuwa chuan ati chan chu zot ta a chan chu ka chan theilo chia ati sap ya zo to ni hi ati le chuan nie ka zo to karon let le a kha pai nei ti ka sha ta chang khan ka a to tinge ni kher in swabak thiam nei lo so I hmangai na phu turin enge nei ve ati dul re ya buyani chu thin urtul tul chu wang chuan ka pa chui ti na mo tangse min kal sani thlan kha ni she thiam viang chu
a han tilia ni e du ka thang swala ni ma se ti swal le ka du to lo ka hlotling chepa kanin nei man chep to arun har chwalo chung chuan tu man chen chang thei lovang heu chen chu du mala poilo kanom dun chung chu ati chhota zela buyan chuan tangse kanom dun thei ngai lovang a chan chu ani le ke hian kan hmangai te tan chuan ti she kan nei ngai lo ani nang ne na kanin an lo na ni chu atita a tangse an aban funa tumle po chuan atu to lo buyan kalo ti swal palani kalsan lo cheila chu kan pali in chung ko hlim tak kan ni ngei to nga tiro atita chiawa tangse tuni chang chuan kan top to kanin ne na chu ti hian to pro se ijel tan tur le tur lawa chuan kapa har chwa hun kan nga kang athutluk na chu engpo ni se na nai thlena wang hian ka ngai dam ngai lo wang che khonga in tu na hian chok tu ro ati le chuan tangse thinlung chu na e mema milo mangai fe ngai mi alo ni ti ro ati sapa mangai ngai lo alo ti le phei chuan a cha chu chok lu tuk buyan chuan ka shil to che kha lekha zir tura ramdanga min kalsan khan ka thoveng hwai thei kanin kop chung khan in thiam lo takin kom reng chena ingil ne na ka mangchang kai chin wang khan kain thiam lo chin ati le zel chuan beidong tak hian chutia min mang ro ro ni chuan atup thlenga min man tur che lom ati le supa ma se zia thei se lo tliak no bin in chu a chwa san ve ta ni buyani chuan yu china chuwa panin engwanga apa chu puinge ni chu arun chota ani chuan alo chang thadu lo anin biak lai chuan buyani chuan ko la dong thuta zianga thling bil pui an hmu thu chu arun shil ta ni atuka damdoina kalvat tur chuan arun ti bok hlim tak chuan nangma hmu ni ti ro engtin nge hmu vat thei tina zota yu china chuan ka shil che kha mel chat ka nelom ngai to vak du su tin buyani mita po chuan amel ngam lo a mai khema hmu chuan engtin nge ti na thei tina zotlia heimo tunami nenin kong kaina nei lo ngai to su atile maya akal ma chuan buyani chuan aron ko a kalome atile sap chumi zan vek chuan bujin yanga chuan wenli churon pete hlolin changtang tur chuan arun soma ti chuan atu ka chuan zianga hruain damtuina chuan an kalta a doktorin inzai hma ti turte a shil lai chuan zianga chu a local bo dai maya a zun na lama chuan wenli nen chuan in sulolin ziangai lo hmuem tina zota ningmel che thian soloma sonakal tia lo ko hmuin buyani chuan azong le ta ngala mase buyani ron harle chuan room englo taka chuan chera hian chutirin an lo phuara abul loka chuan zianga chu an lo phuar ve bok zianga ko hartum lai tak chuan jinyanga chu arun luta tinge min hmu chui hlim lawami aron ti ham ham zianga chwa sham tura angen chuan lungai su katina lovang manna tur kala ne lom ma se nangma hian ka thui o yanga yang atia engei du a han ti chuan jinyanga chuan engtin nge sang ta ka omanga ila chong thei kapain adu sak jok wang mai che hian mo bu chung ko mi fe fe kan nia tinge kapa mangai na zong zong min chu sak fek adu dan te ka lain ke chuan ka thei top ka chwa thunga chuan kalat luk zo chong lo che amo tin arek ta shepa mishing hian che le chhashat na kan neya ati ve chok chuan thin urjwal hlein ka chet na lam ti chuak tu chu nang le kapa te hin ni kapa ven him na tel lovin ipasal share la tu hian aron chan cheng em ti ka she cha ka ni tin buyani chu pheltira yu chen chu va bezui le in hei inu puile fa pa ka kolonia avatita a ti chuan yu chen chu man mo tak chu na va thleng ta ngala buyani chu kar chunga chuan mui char pe sak fek hian an lo khunga bujin yang company share wang khan ta hian min kawani lom ni kha tin awa the pheya buyani le chianga te chhuat tur chuan ati ngal bok
hei ka ta tur shim shim ania dil kan siam ti na ni lo ka u nau nu hi la om ve chung chuan ka hlim thei ngai don lova ka pa in a du sak jok zel sia chu wang chuan a thi ngai ni a han ti kwal le a ka lo the zo kang yu china na ron ti chuan bet chu la a yu china chu na tak chuan a vu ta nga le ni ma se yu china chuan na ti mel po chu pu du lova buya ni tan chuan thlir har takani jin yang a chuan izwa hian inu puile fanaute ka khoi ve lenga ati ta ka chuan yu china chuan a pet chu a lo danga thi du ni hi tin arek beta ingam chuan ti ta che ziang om nei shingai lo wang ka thi rualin a thi ve ni mai ati ta ka chuan a thla ve ta ni jin yang a chuan nangma nen chuan kan zo to e mangcha le ti pa chuan a lighter chu tala buya ni omna motor chu a hal ta ni an hal fe la chuan an kal san ta a reilawa tangse chu aron thleng ve bok an hong thei bok si lo buya ni chu a chiai to si yu chana chuan bet chu falain dar khlang chu voke mai chu han tuma har bok si ma se voitam taka vok nu wa chuan ron ki ve ta in buya ni chu motor po ma che chuan ala chhuak thei ta ni mei khuin aurna sat em awang chuan buya ni chu ni khoshelova omin damdoin lam chu an pan pui ngala operation room a an da fel vela chuan zianga chanchin chu awazo ta ngala zianga chu an hu to thule damdoin an pan pui ngal thu chu an lo shil ve buka tangse po chu mangang ta khena ron thleng ve bok nurse pakhat chu man mu ta ka lo kalin tunge bujin yang chung te hi arun ti chuan keima an lo tirwal fe fe a yu chana chuan apa kania alo ti chuan nurse chuan zianga tin mun chat lo thule thisin pe ka ngai thu te chu arun soya tai pe mo o talin omem a han ti chuan yu chana chuan tai pe kania kalo pe yang atitawat nurse chuan apai ni thu khai soya in chung khat ngai lu tu ka ni chuan an pe theilo thilkal swal hlek om ani chuan a hla om lu tuk alo ti ta a danang le ka pa kania ka pi theyang tin tangse hne na chuan ka vakalanga lo boi puyang che tin thu chu cha a tangse a pa fa tak tak kan ni ti she chang tu chuan a han ngai to chianga anom dun rem ti theilo ma se zianga nunna tan chuan tin yuzina chu afa auleta namsokin ipi theilo ati shep yuchinan a han zo chian ve chuan ke ma hi taipo kania min mangjok ro u aron tia an kalyam ma chuan amma hi no pangpa ni ati chhuak ta ni yuchina chu abing mu mayam buyanin an pahnia in nei adu emem dan te chu angai to chhuaka buyanin nangma hi ni ngai ani atilai te chuan a riru chu tinalutuk riru na chawbok si hian a thurenga winli ron kalin yuchen in mangcha turin kalo kala aron tia chen winli nangle bojin yang aten kanu puile fanaute in thachep ti shaim thok boro ronin nan le to suang che tia a soi zo rual chuan boyani te chu anron innor chhuaka an innor liam chu winli chuan thlirin yuchen mangchao ati sapa ti chuan police te chu va biain a in petani atu ka po chuan boyani chu lo la har chhuak lova yuchen chuan lung che tak chuan an hun man to te chu suang to le tin tunge no pangte pa hi tinge inin chen tia a zo te kha ngai to chhuaka boyani ron har chuan ka cha tinge cha a zianga chunga thil thlenga mi khoya nge om tina zota yuchina chuan chap chung chuan acha kan fa pa chu cha e atita a isha to mo ati chuan mitui far zoi zoi han du tak zianga chun seya doctorin an sai hlotlin thu soya tina shilta a buyani chu hlimlu tuk yuchina chuan kan chhavek to e tin in kwa chung chuan an chap tun ta bor bora pona chuan zianga nen chuan an chuduna ipa chu he transformer ang hian chakin
inu nen veng him theita che se ipom theya ngem tina chota ani chuan theye achak fiawa anu ven him thei chuan kalongai to ang tina chang veya Mr. Bo po chu rei tak nuwa arun har chuak ve bok ti chuan yu chuna te chen na lampang long chu an pan ta ngala buya ni chuan pa idam kor chawa thi tam bok si ni danga kal thale zok mayang myang ati chuan pa chuan kumsum ni chung chu kalo ngak to a ka ngak thei to lo tin yu chuna nu chu ko fa miss he ka ti pal factory siam chada ni khan sumtin hun khat la chhe a na thokchen khat kha ka bana ngai pha ni an thin rim viau kha ka ring phalowa changte na khan min ven himna na nun na hlana ka nun na hi ka ba ni chu wang chuan afa pa kha zun muwa kan fate pahni kan tiam to kha ti puitlin kha ka do ni kumsum hni liam ta khan ngai dam lo dil to tur che ka nia ni kho shilova ka om karon har khan ifa pa nin khan in lo win son to boxi mun tina ka zong kwal chewa kam hu boxi lo cheu chu wang chuan kumsum hni in karon tlai ta ni hi atita a long chunga chuan miss hei chu alo chap soi soi mai yu chuna po chuan buyanin aparun shwaya ma se angai dam dil nai pom du lo chuan apoi lo ania buyani ka shwai kirtir le mayang tinalo hnema ma se nu chuan bu hong hu ya chokhi tiswal tu chu ania engtin nge buyani chu kama chhonta kang ati kyau lai chuan sheng le chang te chuan api kan ngai to lu tuk che ti in kongka chun ron benga a chap chu bang ta fatin no pangte chu arun hon saka kwa chung chuan ke pun ka ngai chewa lom ti in atu te hmu chu azan pha hok ti chuan zan je te chu kil hore mati ve ta ni buyani le yu china te chu zuinin an tun ma hun man dan te chu an choi le ta ama yu china swal chin zia te a han soi chuan yu china chuan min mut pui hnuwa ibo wangwanga kumruk hnuai ron le ta ka hmaya poisai ron la the zui engtin nge om se min tia tin alo chang fiam veya no pangte ta na lom ka ti taka khati hun lai kan min zong em ni tia azole chuan yu china chuan a chang zak tlat buyani chuan a lom lutuk khatiang kan ti wang mai khan min lo hmangai ngalamo chu tiang mi chu moi lo ni a han ti fiam vel chuan yu china chu a lai ve lutuk kani kherlo ipa in kan no pan lai changa kanin hwal thua soi kha tin lo chang let veya buyani kwa pa chuan nakina chuan nangma in tuar vek tum to lo la pui che ka duwa ati sapa no pangte wang chau hian ka chungai thaim ati le chuan koi herin nangma vek hi ni atirte a thlak takani lai po khan nangma vek ni min mangai thui soi kha do tani lo ti ro ati zui le sup chuan buyani chuna ron fop ta a yu chuna chuan du ta kainin buyan min nei ta che ti sapin anin kwa ta hlu hluwa ti chuan ni khat chu yu chuna chuan boxing match lian tham tak mai chu nei ve le chu tuma chu tumpui tur chu world champion ni in buyani chuan angai to emema kangwanga chu zangai na nei lo atumpui te soi sak shep nom ti mi nia an chat vek thlengin a soi sa chinan tia navyau tala ti in a phun nia ne a ma se yu chena chuan lungai su he ka ti nge nge angai alo ti boxi match nei ni chu lo thlenga yu chena po kumruk lai chul hnuwa alet le masak berania wang chuan a phur hle buyani le fa te chu anon kal ve bok match in jan chuan yu chena chu a che cha emema ma se reilofa kangwanga sok chuan anor peta zangai na nei holo chuan a hnek te shep mai yu chena chuan chet ngai na shelovin aloin dang ve sham sham chawa kangwanga chuan kumruk kalta I hne mai mai kha chu kani to lo he ka hnek mang hian world champion kani hi o nang nen mai mai chuan kanin thlau lu tuk to ti in va beile chu tuma ma se yu chena chu loin dangin a beka tak chuan a hnek ta sia
a hai chap lai chuan khik zuin kangwanga chu athal ta der mai ti chuan yu chen chu a chak ta ni buya ni chuan mitui tling pung hian kumruk te meu chu thi mai ta nga underground me cha inutan ibea tuna chuan itani be ve theita kolom puye che engai om ve ta yu chen atiri ruwa yu chen chu vapanin lim takhian anin ko a buya ni mitui chu shok sakin a champion pel chu chingchi hian a pe a in nei puya chuan asom thale ani in nei na thil pe ka ni hi ati sapa champion pel ta pek du wang leo leo hian me cha hian alo tela mi puite chuan o tiro an lo ti luai luai bok buya ni chuan bel chu lai in nukul deuh chuan a fopa mi pui lampo an sa hok na chamai jiang le sheng hne na po chuan ipa chu transformer anga chakhai du thui soya amma kha chuan in kyanga omve kha ka phulawa kumnga kalta song song khan in tan kom ngai lowa ka thiam lo ani chansmin pek le the ka be se ka feng him chewanga sheng jiang hun chamin pile thiang te ro ati chuan an lo hnola a riru chu na lutuk buya ni sok chuan chapur hian in pa ni hi tin a shil fiata a an pom vele theita ni ti chuan buya ni chu longsanga chang chuan mokor ha hian a ron tlang awle a hai feng khomi puite chebai le fekule heu chen nu pui hwal ka nia vo in ni han yu chen nen danang thapin kani nei chale do na ni ta hian ka cheng ve to do na in ngei tlang taka kanom ho ka be se atia atlang aw thom chu sia in mitam tak chu anun pung khoma yu chen a po chuan ti hian mo mi so ma ti in a han pan hnaya a cham pa po ha ta ka ron thlengin yu chen min ti ha lu tuk tiang ro surna selu tuk hnoya pangpar zanga lai min rem tira ka ti thei cho ka ni nupui dangi nei le vai chuan aron ti por pora fe fe chuan alo ngai thei lo lu tuk yu chen a chuan ka nupui hi ka ron phutanga yang ti in wang takhen alo chang zela a hnu luka chuan buya ni chuan a pangpar chu mi pui lam song chuan han vora yu chen a champa chuan fe fe chu alo ton khallia a thin chu ur lutuk yu chen a chuan mun le hmuna chuan mic mangin buyan ka hmangai che tin a aw faka buya ni po chuan kalom puya che hlimna chu a thuan hi ni donge tin a pum chu han chula yu chen a chuan a rai ti chu she thiam ngalin alom ngang mai ruasur hnoya chuan tu dang ngai to lo chuan anin fop ta a tangse po chuan rala chang chuan ron thlir ve rengin lompui em ma se anat lo phalo akal liam ta ngalani atop ta